In hmangaih tur kan ni. Ziaktu Sangte Ronald. Johana bung 13 chang 34 leh 35. Thupek thar ka pek cheu hi. In hmangaih ula, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula. In in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih chumiah chuan an hria ang, a ti a. Pathian chuan Krista ah min hmangaihna a rawn tilang ang bawk hian keimahni pawh lo in hmangaih tawn turin min duh a ni a. Mahse, kan hun tawn ngaihtuah hian hun tawp lama thil thleng tur a ni tih pawh hre lo khawpa boa awmin hmangaihna te hi a dai chho nasa tawh a nih hi. Tual thihna thlengin a hluar em em tawh a, heng te pawh ngaiah kan neih tawh hial a nih hmel hi maw? Johana bung 15 chang kua atanga 11 ah chuan, Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi, ka hmangaihin awm reng rawh u. Nangnin ka thupek te in zawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang, keiin ka Pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian ka lawm nangmahnia a awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi tih kan hmu a. Hmangaihna a awm lo, Lalpa thupeka awm lo, thiam loh chang tur hi kan tam hmel hle a nih hi maw? Pathian thu vekin tin in hmangaihtute chauh in hmangaih hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin an hmangaih tute chu an hmangaih thin asin, Luka bungruk chang 32 ah a lo ti a. Tunlai angah hi chuan min hmangaihtu nia kan hriat ngawih ngawih pawh kan hmangaih let thei lo tawh chu a nih hi. Kan tana tha te chungah a mawi atan chauha han tha let ve hram hi chu kan awm nual a ni thei e. Mahse, heng hi chu misualte pawhin an tih theih vek a ni a, thiam channa lam a kawk hauh si lo. Pathian min duhna zawk chu a fapa min pek rinna ah awm a, amah ringtute hnena a tiam thlarau thianghlim neih hi a ni. Chu thlarau rah ah chuan min duhna ber hmangaihna chu a awm a ni. Mihring atanga chhuak ni lo Pathianin a thlarau min pek a hmangaihna lo lang misualte neih ve theih loh tak mai hi a ni chatuan daih tur chu. Chuvangin Lalpa hmangaiha kan awm reng theih nan amah ah awm reng ila, chutichuan rah duhawm a lo lang thei ang. Pathian chu ka hmangaih alawm, han ti mai thei vek hi chu kan nih hmel a. Mahse, kan hmuh theih reng kan unaute, kan thenawm, kan mihringpuite pawh hmangaih thei lo chuan kan hmuh theih loh Pathian hi kan hmangaih dawn lo chiang tih hi a lang reng a ni. Mahni inbumin chatuan thihna pan mek, pan mek an nih pawh hre lo khawpa bum an nih pawh hre lo. Hmangaihna nei lo hi kan tam dawn a nih hi. Kan nun hi i fimkhur pui hle teh ang u. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre si lo va. Johana thawn khat bungli chang 22 khat. Mi in Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai loh va chu engtin nge a hmangaih thei ang? Ama hnena ta hemi thupek hi kan nei. Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi. Lalpan malsawm cheu rawh se.